Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawn loh chibai ka lo buk cheu a, in ngaihawm tawh hle mai a. Hun rei tak mai thlahnih leh a chan ve lai mai ka channel hi ka rehsan ta a, engvangin nge thlirtu duhawm tak tak te ka rehsan tih kha vawiin chu rawn inpuan ka lo tum dawn a. Chuvang chuanin a tawp thleng a, thirtuten min lo en chhuah sak turin ka lo sawm cheu a ni. July ni 12 khanin Delhi ah ka inzai ve a, tichuanin a tuk tuk leh ni 14 ah khanin ka content nung ber kha ka siam a, ka tarang khanin thla hnih leh chanve a lo tling ta der mai a. Tin, ka taksa ah hianin harsatna ka nei tih te kha Ih, ka content hnung berah khanin ka lo ti lang zuai zuai tawh a, damdawiina ka thlalak thenkhat te pawh kha ka rawn dah a, a then chuanin in lo hre nel nual ang a, a then chuanin in hre lo mai thei bawk a, tin ah min lo ngaithla regular tu leh min lo en regular tu te ka chhungte lo zawt a, engatinge a van reh rei em em ve, ah kan nghak fel. Tawh lutuk a nia, news rawn update leh vat vat rawh se ti te, a aw hi a ngaihnawm em mai, ih a aw hi ka ngai ti te kha in lo awm a, ka phu lo ka inti a, ih eng nge ni, ka tan chuanin in hlu tak zet zet a ni tih kha ka rawn sawi duh a, chutichuanin vawiinah hianin eng nge ka harsat chhan tih kha theihtawpa rawn inpuahchah in ka rawn puang dawn a ni. Awle, Pathian chuanin engkim mai hi in ta a ti a, kan Bible ah a inziak a. Chuvang chuanin kan dam tha luau maw tih pawh hianin eng nge harsatna tam tak mai hi paltlang tur kan hmaah hianin a lo awm tih kha kan sawi duh a. Keipawh Pathianin ka tuar ve a phal a, July thla tir te ah khanin ka hnute Vei lamah hianin bawk a lo awm a, chu chu a bawk kha a lian lem lo a, Aizawl kan awm lai a ni a, investigation tih a ngai a nih hi, e khai biopsy tih ve ngei ngai dawn a nih hi ti khanin investigation kha ni khat pawh rial lovin ka han ti nghal par par a, civil hospital ah ka ti a, Ebenezer leh Genesis lab ah te test ka nei zung zung a. Nili chhungin kan confirm a, tichuanin hei kan naute chhuante te nupa in theih tawpin lab a lamah min lo pui bawk a, tichuanin biopsy result ah khanin cancer first stage ka ni tih kha min rawn confirm sak ta a ni. Biopsy result kha inrinni tlaiah a chhuak dawn tih a ni a, chuvang chuanin huphurh tak si, nghakhlelh ang reng tak chung si khanin ka phone a message lo thleng tur kha ka nghak a, program dang neuh neuh te nei mah ila khawiah mah khami hun lai kha chuanin ka chhuak duh lo a, mi zingah te khan rilru chi ai deuh khan ka awm ang tih te kha ka hlau a, a dik chiah chuanin ka result kha. Ka beisei sang vak lo a, chuvang chuanin inah ka tawm a ni, ka nghak a, chuan tlaiah khanin message chu lo thleng tak karh mai a, kan en a high grade carcinoma in situ tih kha cancer a inphum a ni tih kha a lo inziak ve ta kalh mai a. Technical term te kan lo hre ve nel nual a, chuvang chuanin ka tiang anga high grade carcinoma in situ a nin tih kha chuanin e cancer ka ni ve ta a nih hi ka ti a, ka thin a phu dawt dawt a ni dik chiah chuan message ka en tur pawh kha ka thin a phu a, a phu rang khawp mai ka bulah khanin ka u nupui a thu a, ka u nupui hnenah khanin ka sawi nghal a. Ka en vang vang ka result kha sawi ang ka tia e khai hei cancer ka lo ni ve a nih hi chuvang chuanin phaiah inzai ka ngai dawn a nih hi tih kha ka rilruah khanin a awm nghal a chuvang chuanin cancer patient ka lo ni ve ta a ni tih kha ka inpawm a ngai a ni tih kha ka rilruah khanin a rawn awm a Pathian hnenah khanin ka thlen nghal a ni a hmasa berah chuan. Pathian hnenah khanin ka tawngtai nghal a, Lalpa i engkim mai hi i kan chan turin khawi khawvelah hianin a awm a, chuvang chuan kan pumpelh theih bik pawh a awm lo. Mite angin vanduaina te pawh hi kan chungah hianin a lo thleng ve thei a ni tih kha i. Ka pawm a, Pathian hnena ka tawngtai danah chuanin eh Pathian Pathian kut hetiang anga hetianga Pathianina a kut hetiang anga ka hmazawna a dah ang hianin ka rilruah hianin ka vision ang hian ka hmu a, hetia Pathianina a kut hetianga a rawn dah kha eh kha kutah khanin ka lum lut tawp mai ang hian ka inrawl lut tawp mai ang hianin keimah kha ih khatiang khan vision ang deuh khan ka awm a ni. Maw ka ngaihtuahna a ni ber ang chu. Tichuan Pathian kutah khanin ka inrawl lut ka in ka lum lut tawp mai a, tichuan Pathianin a kutah min dah tawh a, chuvang chuan Pathian kuta ka awm chuanin ka him ang, Pathianin a thu thuin min ti rawh se tih kha ka rilruah khanin nasa takin hna kha a rawn thawk a, chuvang chuan ka tawngtai a, ka thla a muang a, ka vui lo, cancer pawh ni mah ila ka vui lo. Mite harsatna te hrethiam ve turin Pathianin ka tuar ve phal a nih hi tih kha ka rilruah chuan a hmasa berah a rawn awm a. Ka nghing dawt a, mahsela khatiang angin ka tuar na hran lo a, zawi rawih ang te, chauh hnawp ang te leh ṭah chak ngawih ngawih a, ṭah vak ang te kha ka nei lem lo a ni. Tichuanin ka chhungte kan han hrilh a, ka chhungte an lo kal khawm neuh neuh a, tichuanin zanah khanin zanah khanin ih unau zawng zawng te lo kal khawm khan tawngtai rualna nei ang u te an ti a, tawngtai rualna te kan nei a, tichuanin kan fate ah cousins te nena pawn lama ah thil ei a an chhuak kha an lo haw a, ka fanu hnenah khan bawihte. Ka lo cancer ve anih hi, inzei ve ngei ka ngai dawn anih hi ka ti a, Bawihte-i chuanin ehe a ti a, a tia tichuanin a sawk lutuk kha ih a rawn tlan a min rawn kuah a, a rawn tap ta anih chu, tichuanin ka lo kuah ve a, kan inkuah ngawih ngawih a, ih kan mittui ka ke pawh ka mittui a tla a ni, ih engmah ka sawi thei lo a. Pathian Pathianin engkim a hria a min enkawl dawn alawm tih kha ka sawi theih a ni mai a chuanin chung inkhawm tang te pawh khan eng nge sawi ve i duh an ti a mahse ka hnuk kha a ulh deuh ṭun mai a bawihte i rawn ṭap avang khanin chuvang chuanin e ka vui lo engmah hi ka vui lo han tih kha ka duh rual rual khanin engmah kha ka sawi thei lo a. Kan tawngtai rual a tichuanin zanah pawh khanin mut theih loh em em a, khatiang anga ih rilru hah a mu thei lo ang khan ka awm lo a, tichuan ka thiante cancer lo vei tawh te ang te kha ka phone a, engtin nge an tih dan te min rawn hrilh zung zung a ka thiannu tha i hianin E khai Doctor Valte in refer tir nghal ang che aw min rawn ti a, tichuan a tukah khan Doctor Valte kha Max Hospital Delhi a in refer tir tur khanin han pan a, tichuan a ni in awlsam takin refer letter te a lo ziak a, tichuanin Monday ah keini chuan kan haw san ta a, kan fapa pakhatin health care lamah te min lo buaipui zui a, tichuan Monday ah Shillong kan haw thla a. Ni khat kan cham a, Wednesday ah chuanin ih Max Hospital panin Delhi lamah kan thlawk thla nghal ta a ni. Vawiin hi video ka rawn siam ni khua a lum si a, ka hri tlang bawk si a, ka aw te pawh hi a fiah lo a ni, ka hri tlang nasa a, ah lehlamah chuanin ah. Mizoramah te hei kan rawn chhuak a, hritlang chung chungin AC leh non AC a in off on in ka awm kual a, rel ah te kan rawn chho a, chuvang chuanin AC vawt deuh ah kan rawn chho a, ka hritlang a zual a, mahse video hi rawn siam vat vat ka duh tawh si a, hritlang chung chungin tunah hianin fit zen zawn lovin ka rawn lang a ni tih kha min lo hriat sak bawk turin kan sawm cheu a ni. Shillong kan thleng thla kha tam takin ah min ngaihven a, kan thian tha te leh kan pastor te Khuti lama Reverend awm te an lo leng khawm a. Tunge hmel tha ber ang aw en vang vang phawt ang. Pu chuan te i tel ve tum ve ringawt ni mawm e. Kal dawn zan phei chuanin Pastor Reverend te pali lai maiin min rawn thlah a, tawngtaina te min hman sak a, ka thla an ti buang em em a tin ka thian ten min ngaihtuah em em bawk a, an rawn kal a, min rawn thlah liam liam a, a tuk zingah khanin nilai ni ah khanin Delhi lam pana kan kal ni tur a nia zingah ka tho a tichuanin kan nupa in zing tawngtai ah kan kal a. Zing tawngtai ah chuanin ka hruai a ni bawk a, Pathian hnena ah ka lawmna te, tin ah Pathianah ka vui loh zia te, Pathian kutah ka in eh ka innghah zia te leh Pathian kuta khatianga ka lum luh dan te khatiang kha ih testimony ang reng deuh khanin ah ka sawi a, Pathianah hian ka vui lo a, ka pawm thlap a ni he harsatna hi Pathianin ih van nei reng turin hei min duang bik lo va, chuvang chuanin harsatna te pawh hi kan tawn ve tur a ni a, chuvang chuanin ih mihring ina kan tawrh zawh tawk aia nasa hi Pathianin ih min pe dawn lo a ni tih kha ah ka rilruah khanin a awm avang khanin ka sawi chhuak ve a. Tichuanin chumi ni chuan thlawhna in kan pa nen Delhi lam kan pan a, hetih lai hianin kan sawi duh chu ka fapa hi UK atangin chawlh hmangin a rawn kal a, a rawn zin a, Aizawlah pawh ka fapa leh kei leh ka fanu kan zin a. A thiante khan pawimawh ve maw a inhmu khat ve ang reng sia chuvang chuan duh tawk chang rawh se kan ti mai. Drone hi nia circle rocket spotlight nangmah chu follow maw chuan long press ang hei Chuan hei off off na chu hei tiang one press chuan long chuan chuan an off maw chuan on dawn on dawn pawh khan YouTube atan pawh ni hre em on dawn pawh khan maw one one aw a rawn umm nangmah kha nangmah kha hei follow ah khawn a awm ta maw i ngaithla ang tah chuan chuan hei i long press ang. Mode mode hrang hrang a ni a. Leisang purung Leisang purung Leisang purung. Sawt lamah kal rawh sawt lamah. Hrethiam em? Nu, kal tunah. Hei a pa in min lo hmuak a nih hi. Puitea hma thu ta che duh lo maw? Chuanin program a ngah em em a ka fapa hianin tin Shillong lamah college ah te thusawi tur ten an lo sawm ve a. Chuvang chuanin min zui thei lo va, a haw leh a haw lehna ticket return ticket te kha a neih sa vang khanin engkim mai kha ih a rang thei ang a tih zung zung a, a haw leh hma a ih Shillong kha thlen ngei a eh see off ve theih ngei kha ka tum a ni a, ka tel lo khanin UK kha ka thlah loh khanin. Hmun leh hmuna inthlah lo khan leh ka ei siam te ih a ei hman lo ang tih hlau khanin thei tawpin khuti lampangah Delhi ah pawh khanin ih kan kan che nghal char char i ti mai ang. Tichuanin Max Hospital Vaishali Ghaziabad a ni a kan kalna kha tah chuanin kan kal a ih darkar khat leh a chanve vel ih. Delhi airport atangin kan kal a ni. A khua kha chutiang taka changkang lutuk a ni lem lo a, mahse hospital kha eh eng nge ni a lun luih luih lo va, engkim mai kha kan speed up zung zung mai a, ih kan va thlen lai chuanin protocol officer ang deuh te kha an lo awm ve thlap a, a hma atangin kan inbe lawk a, chu chuanin min rawn be vek a. Hospital hnai te ah khanin hotel ah kan thleng a, a tukah chuanin doctor min lo book sak a, Doctor Sima Singh a ni a. Doctor Sima Singh hi Principal Consultant a ni a, Oncology ah, Oncology Department ah, tin a zirlai pawha PG vel a zirlai pawha Gold Medalist a ni a, a thiamin a confi em em a ni. Chuvang chuan amah te kha Punjabi a ni a, a hmeltha bawk sia. Tin a la upa chhe lo bawk a, khi ai pawn a upa lo ang tih ang tur hi a ni a, chuvang chuanin kan inmil a, kan inbe thiam em em a, harsatna ka sawi a, ka fapa hi chutiang hetiang chuanin UK ah ni 22 July ah let leh tur a ni a, ka thlah hman lo ang tih ka hlau a tia ka sawi khanin eng chutiang a nih chuanin keipawh Ih fapa ka nei ve a, ih i feeling chu ka hrethiam alawm, a chak thei ang berin kan ti dawn nia a ti a, ka lawm em em a, a tir chuanin admit nghal ka duh a ka ti a, e admit nghal ringawt te chuanin blood test vel tih chhung ninga chhung vel chu i awm mai mai dawn asin min ti a, mahsela khatia kan hrilh tak tu kha chuanin e naktukah e vawiin a in admit nghal ang a tichuanin blood test te kan ti zung zung ang a naktukah M_R_I kan ti ang a tichuan pet scan kan ti leh ang a saturday ah kan zai ang che min ti ta nghal mai a ni nilai ni ah kan chhuk thla a nilai thawh tan ah ka in admit a inrinni ah min zai nghal ta a ni a chak ang reng a a chak han ti mai ila. Tikhan min zai a tha takin a tukah te pawh khanin ah ka tho thei a tichuanin ah ka vei vel thei a exer te ka la thei a ka nute kha a bawk lai te chauh kha an paih a. Tichuanin ka zak hnuai lamah hianin a darh theihna tur chance awm kha ah lim nawt an ti a lim lim nawt an tih kha chu ah eng nge ni thal bag an tih ang kha maw kha kha thal bag kha 20 lai mai kha an lo la chhuak a lo ni a. Ka bulah chuanin 15 kan la chhuak a ti a, mahsela a ziakah khan kan en a, 20 lai mai kha an lo la chhuak kha a lo ni a. Chuanin hei kan nakah hianin kan zakhnuai thla zawnah hianin lim nawt khami thalbe an zaina eh zakhnuai an zaina kha eh thichhia thichhia siak chhuahna kha kan pai ta ran mai a pipe in. Tikhanin an pipe chhuak a, ih bawm kan ak a nih chu. Kei chuanin ih eng nge ni mi tam takin a ah thla a thla thla te a kar a kar a kar te an pai kha kei chuanin ih nili nili chiah ka pai a nih chu a hnawk ve ang reng lutuk a ih thlawhna ah pawh i rawn haw dawn chuanin. I doctor in thlawhna ah i chuang thei ang a, i chuang thei a i fit a ni tih kha Lehkha an ziah loh chuan khami i pai nen kha chuanin thlawhna i chuang thei lo mai thei min ti a. Chuvang chuanin khami kha phawi kha ka duh rilru khawp mai a. A nihna takah chuanin inrinni ah ka inzai a, Thaw leh nia i chhuak thei ang a min ti a, khatiang em em kha chu ih eng nge ni a rang lutuk deuh hlek a, chuan ka pipe ah eng nge ni thi chhuak drain chhuahna kha khami kha ah put haw kha ka hreh a ni, chuvang chuanin nilai nia ah chhuak ta ila ih he pipe hi inphawi thei ngem ka ti a. E phawi thei e a ti a, chuanin Tichuanin zangkhai deuhin harsatna nei lovin Shillong kha ka rawn thlawk haw leh a ni. Chutah chuanin ka thiante Sawnpui te, Pu Chhuantea, Upa Upa Chhuantea, Dinthar Upa te min lo ngaihsakin kan gate ah te pangpar nen min lo hmuak a. Ka lawm em em a ni khatianga inngaihsakna an lantir te kha maw. Tawp a phu lo oi in fel lutuk tak tak in in ti fel lutuk tak tak in in ti zawh thlak hi Welcome e oi lan fel em Tichuanin zan tlai tawh thlengin thiante an lo leng khawm a, hlim takin kan inhmu khawm a, ka fapa pawh hlim takin ka hmu let leh thei kha ka lawm em em a ni. Mate lai rawn la nai deuh rawh. Hei cake kan cut a nih hi maw Pathian tihdamna Ka chan theih nan duhsakna sang ber hei thiannu manu hian min rawn pe a nih hi a van hlu tak em ka lawm lutuk umm. Nangmah kan barh hmasak che ngai. Min barh ka phu loh duhsakna a nih hi umm ui tui lutuk umm khi tikhan a mal umm ui a van tui em em tute siam nge. Caramel a ang. James James te hi tawk kan duh riau a. Caramel caramel te siah che caramel kha tui thei em ve hriat. Aw oi kan in tlat tui thin. Mawite lo rawn eng lo rawh le plate te rawn la la maw a lang duh lo ang ani chu plate te rawn lang la an ti ei loh phal chi a ni lo tui lutuk. Vawiin hi video ka rawn siam ni khua a lum si a ka hri tlang bawk si a. Ka aw te pawh hi a fiah lo a ni. Ka hri tlang nasa a, ah lehlamah chuanin ah Mizoramah te hei kan rawn chhuak a, hri tlang chung chungin ah AC leh non AC a in off on in ka awm kual a, rel ah te kan rawn chho a, chuvang chuanin AC vawt deuh ah kan rawn chho a, ka hri tlang a zual a, mahse video hi rawn siam vat vat ka duh tawh sia. Hritlang chung chungin tunah hianin fit zen zawn loin ka rawn lang a ni tih kha min lo hriat sak bawk turin kan sawm cheu a ni. Hetia Shillong a kan lo let leh ta hi ka taksa Pathian zarah a lo in fit tha a, chuvang chuanin reilo te ah eng nge ni gym ah te ka kal leh thei a, ka inkhawm thei bawk a, ka lawm em em a. Motor hma lampang ti dawn lo maw? Nihna takah chuanin ka zak tuai an zeina kha a nuam vak lo a ni. An phawrh chhuak nasa bawk a, chuvang chuan a chhungril kha a him dam lo a. Stretching te kan ti a, tihianin duh ang hianin a phar theih loh a ni. Min pawt bet tlat mai a maw? Min pawt bet a, helaiah hian min pawt a tichuan chung lam pawh kan phar tha thei lo a, doctor te phei chuan nangmah a sam khuih zir rawh te min ti a, mahni a sam khuih zir tur ten min ti a ni a, chu an beisei chu a san loh zia chu maw, mahse sam khuih te kha chu damdawi inah pawh khan keimah in ka ti thei nghal a. A nihna takah chuanin ka ban hianin mi ang zo tawh dawn lo man chu aw ka ti a, a chhan chu phar kha. a har em em a, tin ka ban bul te ka chak hnuai lampang te ka ban bul hnuai lampang te hi a chawmawlh a ni ber ang chu a chawmawlh a ahh han sik pawh han sik pawh ni ila chutiangin na hi a hre vak lo a ni chutiang khawp chuanin a senseless kan ti mai ang chu sense a nei lo nih chu maw ahh engtikah nge khatiang khanin ka that ang aw ka tia doctor kha ka zawt a doctor te khanin e kha kha chu thlali thlanga ih i tih hunah thlali thlanga a ral hunah chuanin i rawn pangngai chho ve mai ang kha min ti a. Nghah rei ngai dawn ni maw ka ti rilru a, mahsela kar hnih ka inzei atanga kar hnih a liam khanin gym ah ka kal thei a, in fit takin exercise ka la thei a. Yeah. Stretching te ka ti a, tichuanin keimah pawh kha motivation mawhphurhna a lo awm a. Chhungte leh thiante min tawngtai puina te tin hmun hrang hrang atanga kohhran ho tawngtaina te maw keimah khanin a thawk a, Pathian khawngaihna keimah a luang liam kha i ti mai ang, a ropui tak zet zet a, beisei phak lovin gym ah ka kal leh vat a, tichuan thiante nen te chak lo bik lutuk pawh ni hran lovin. Eng nge ni thiante rual pawl tawkin maw ka chak ve leh thei a nih chu. Ka lawm tak zet zet a ni Pathian min awmpuina hi. Chuvang chuanin Pathianah hianin lawm chung zel a nge kan duhna te hriat thir kan duhna te hriat tir a awm a. Lawm chung zel a lawm thusawi chung zel a he Pathian kan pawl hi. A tul tak zet zetin ka hria a. Tichuanin kar hnih a liam a, doctor khanin ni sawmpanga hnuah khanin inzai atanga ni sawmpanga hnuah lo kal leh rawh min ti a. Enge ka rawn tih ang le, inzai atanga thla khat hnuah chemo te radiation te ka lak tur ang chu lak tur a ni bawk si a. Thla khat a ral hma loh chuanin ih. Chemo te lak loh tur kha a ti bawk si a, ka hrethiam lo khawp mai a, kal lo kal loh dan kha ka dap a ni, mahse doctor khanin exercise lak dan te ka lo hrilh dawn che alawm tikha min ti satliah ringawt a, umm doctor thu awiin i kal phawt mai ang ka ti a, tichuanin kan pa nen bawk chuanin Delhi ah kan kal leh ta a, chutih lai chuan ka fapa pawh kha ka thlah fel vek tawh a ni, hlim takin ih hun holiday kan hmang ho a tichuanin ka fapa kha a haw tur kan thlah thei a tichuan thlamuang takin Delhi lam kan pan thla leh ta a ni. Khatiang anga doctor ka zuk hmu leh kha doctor chuanin ka beisei loh lam daih khanin ih ka cancer chungchang kha min lo hrilh leh ta a ni. Ih i cancer hi Har2 positive a ni a, tichuan PR positive a ni bawk a. Chuvang chuanin chemo pawh i lak tam a ngai dawn a, radiation te pawh i tih tam a ngai dawn. Kha min lo ti ta daih mai ni. Chuanin zai turin kan buatsaih leh ang cheng a, i awmah hianin chemo port kan phum ang a, chemo port awmzia chu chemo awm atanga pekna a ni a. Pacemaker vuah ang hi a ni mai a, a ti a. Tunlaiah chuanin banah hianin kan pe tawh lo va, tunlai technology tharah chuanin ban atanga inpek hianin ban te a dum duh a, tin ban zawh a hetia a kal kual kha a tha lo ve a ti a. Chuvang chuanin. E ka ti ve mai a, chuan zai tur chuan min buatsaih leh ta a, zaite nau a ni a, ih hnim hlum em em chu a ngai tawh lo va, local anesthesia an ti a, ih min chiu min chiu mu a tichuanin ka awm chu an han zai leh ta a, tichuanin chemo pawt chu an phum ta a, an ni thumnaah chuanin min chhuah tir leh ta mai ta a. Ka awm rei lo thei em em, ka hliam pawh kha a dam a dam hma thei em em a ni. Doctor te pawh khan mak an ti a. Chutih lai chuanin Max Hospital chungchang hi an sawi lawk ka duh a, a tha ka ti em em mai a Max Hospital hi ih kan lungawi lo hi an hlau hliah hliah mai a ni. A tute mai pawh khanin ih that hi an chhuah ti ila kan sawi sual lo vang chu. Umm enge department hrang hrang an awm a, khang ho khan enge sawisel duh i neih hi min rawn ti reng mai a ni. Ih sawisel duh i nei em? A eng hi nge ih tha lo i tih lai min ti a, min rawn zawt reng mai a, chuanin ah hygiene lampang ka mi a tifai pawl te khang te pawh kha a hran pahin an awm vek a, khang te kha ih e tukverh hi a fai tha tawk lo deuh tifai teh u te ka tia. Darkar hnih. Hnu chuan an rawn tifai mai a ni. Uluk deuhin an rawn tifai nghal mai ta a. Tin khum te pawh kha a ung deuh khum hi tih tih fai a hun tawh a nih hi var ser sawr a awm thei reng a nia ka ti a tikhan a tifai tu tur kha tui leh chemical pawlh khanin a rawn nawt fai a a rawn hru fai leh mai a. Maw ka tiang khanin awmpui pawh hi ih lo remchang lo sela nursing care kha a tha lutuk a, ka inzai lai phei kha chuanin ih khumah khanin ih a hmehna tur hi a awm ta a button hi a awm a, kha kan hmet a tichuanin heti lampang nursing station lampanga nurse ho awm khawmna khanin. Kan room number te kha a lang vek a, tichuanin an rawn tlan nghal dawr dawr mai a ni. Enge problem kan neih te kha ah min rawn zawt nghal zung zung a, kan hmeh apiangin an rawn tlan a, chutiang khawp chuanin nursing service kha a tha a, ka fak em em a ni ti mai ang. Tin dietician te an rawn kal a, enge diet ah harsatna kan nei em, kan diet te a tha lo em, sawisel duh i nei em tih an rawn ti a, dietician te an lo kal bawk a tikhanin. I love the service so okay, much. You. Yeah, okay. yeah, hospital. Mm. So you are the nursing superintendent? Assistant nursing superintendent. Assistant nursing, nursing superintendent. superintendent. Okay. Okay. Mm. okay. You came here to check the overall service of the Services. nurses. Yes, yeah. All the nurses are so supportive. Okay. And then they are very prompt, okay. helping us. Whenever we press the bell, then they come. Come. Okay, okay. Okay, ma'am. Take care. Mm -hmm. Okay, I will yeah. come late after some days. Yes, okay? yes. Thank you okay. so much. I really appreciate this hospital. Okay, thank you. We class five star. Okay. okay. Give the good feedback for Yes, staff, yes, okay? yes. This one, this video, I'll send to my friend and my Your family. feedback is our motivation. Yes, yes, Okay. yes, yes. Yeah, try your best. Okay, thank you, Okay, ma'am. okay, thank you. Sawisel tur ka hre lo ti mai ila, a tha ka ti lutuk a, ih sawisel tur ka hre lo, ka fak ngawih ngawih a ni ber mai i ti mai ang. Hetianga chemo pot an han vuah fel hnu hianin oncology surgeon te Doctor Sima Singh te leh a assistant Doctor aw a hming ka theihnghilh khami kha super specialist training lai mek a ni a assistant pawh a fel em em a youtube channel ka siam tih te kan hrilh a ah min subscribe a nurse te pawn min han subscribe a tikhanin eng nge ni an friendly em em a ni ah ka ka ni ang ang khan tikhanin min en thiam a maw subscribe ve rawh u chutiang ka tiang chuanin hei eh youtube te ka siam ve kan tih khanin min subscribe sap sap zel a ni. Doctor te pawhin min subscribe a nih chu maw an fel an fel tak meuh meuh a ni. Tichuanin khatia chemo pawh te zawh tawh kha chuanin chemo chemo specialist lampang maw oncology medicine specialist ho kha maw doctor kutah khan min hlan ta a ni. Doctor Vikas a ni a ih medicine ah. Oncologist a ni a, chumi kutah chuan min hlan ta a, chumi hnenah chuanin HER2 positive a ni a, tichuan PR positive a ni bawk a, tin a relapse theihna chance hi 45 to 50 percent in a sang a tih te kha a sawi ta zung zung mai a ni, ka rilru khanin hrehawm kha a ti ve khawp mai a, ka beisei loh deuh mai khanin Doctor Vikas-a khanin I cell hi i cancer cell hi cobra rul ngan ang mai a ni a, ih a chuk a na a, chuvang chuanin chemo pawh i lak tam a ngai dawn a, tin radiation pawh i ti ang a, tin a maintenance na a darh tur venna hi kum khat chhung i lak a ngai dawn tih kha min hrilh ta a ni. Ka hnual ve ta deuh rawih mai a maw kha mi ka hria kha chu ka rilru kha a hreawm ve lutuk a ni. Ka chhungte pawh kha ka hrilh nghal a, e ka cancer cell chu chak chi lo nih chu ka ti a, ka beisei loh dam daih mai khanin min han twist ta deuh thut mai a ni. A chhan chu ka tia ang a, first stage zai tawh hnute pawh paih ngai lo. Ka chu radiation te chu i la ang min ti a, chemo chu a ngai lo mai thei min lo tih kha a ni si a, ka rilru kha eng nge ni a ngui ve deuh rawih mai a ni. A nihna takah chuanin dam lutuk leh tha lutuk anga ka inngaih lai khan chemo kha kum khat ang vel kha ka lak a ngai dawn tih kha kan inhriat khanin hreawm ka ti ve a ni maw. He ka cancer zin kawng hi a la tawp mai dawn lo va. Thil tam tak kal tlang tur ka la nei a, chu mai bakah chuanin inhriat duh tur awm te leh ih thlirtu tena ih hria ve hre ve sela tia ka duh tam tak a awm a, chu chu tun tumah hi chuan ka sawi vek seng lo a, part one leh part two in rawn then ka tum ang a, Pathian nena kan intawn dan te, Pathian nena kan intawh a, Pathian ina a thlamuanna te. A enkawlna te min chantir dan zawng zawng kha ih ka lo rawn sawi leh zel dawn a ni. Chuvang chuanin min lo thlir chak zel turin thlirtute kha kan sawm cheu a ni. Tuna tan chuanin duhtawk phawt mai ila, bye bye phawt mai ule. One, two, three.